AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Thisen Vekin arol turani bung som le pathum na ziak le chirtu edrialapa punte sai khuma man mo peleng chu a in pal thadeu nok mai zadola ria tur chuan an kuk le deuh rai thina zadola po chuan chu kuk ri chu lo chhon ve batin chu lampan chuan sai khuma po chu atlan ngal ta buan mai thodeu lop chungin zadola bul aron thlen chuan ha po soilem lo chuan zadola chu an ko angal chung maya tho handa deuh kokin chu tumpang chal zet mai chu an bel chiang ta thata chuti lai vel chuan tlangwal dang tele balupa than sei te ho po chu an ron thleng thlabe to boka tumpang chal lo let mut mai an mu chiang zet chu soi mai tur po hrelo chuan an ka ho loma than ruma chuan dola inin hliam em lo mo atiria chuan an har chuak ta hloma balupa than sei po chuan zadola chu a han thlek deuh ha zadola po chuan kan van nei siamin hliam zong kan hliam em love ma se teu zong a teu ther khop mai ti pa chuan a han khireu suka anin ton dan vel ria chak zet chuan han soi chiang deuh te an lo ti rual deuh dial loma ma se than ruma chu rang taka lo in rol vatin chutiang soina hun te chu alat lai hlei mole hei entin nge kan sai kan ti don ti hituna chuan apoi mo zo kani buk lama kan thiar chodon nge heta hian buk kan sakchil jok don ti pa chuan valupa than se chu ahan mila anan soi khom nak nu chuan buk lama in thiar chho buang bar ai chuan tui anai tho boka buk sual chil mai chu an thlang ta hlom zoka valupa than se chuan khama mi panga vel ka hruaila kan bung ruate kha lo han lamai teu a then khatin na khalo sa tula a thenin melo nun bokang a samhin ma to ta chu tuk thruan metan kan mang don ti in ro a han rel ta zung hloma than ruma chuan a chempui lian thatel tol tak mai chu ron lek chuakin khoinge pasal tha zara aluhi kan tan ma saberang yo ti pa chuan uchong lian nang min lo von puila ti dan tur min shilpa zel doni o a han ti zuya ti chuan pasal tha chong lian po chuan than ruma von pui pa chuan atan nalai zon to ta chu in trilin a han zai ngal bor maya than ruman tumpang lu alak thak fel meu chuan alu ringot po chu soi tham fe mai hi alo nia pasal tha chong lianan tlangwal te u aki le ki in kara hian in za chiang eleng chu han thu chin teu a han ti ta ka chuan tlangwal te chu thu chin ni in chu chuan an ron tlan ngal ta vat hloma an han thu chin vel chu tlangwal pathum chu nuam sazanin an thu thei tareng mai valupa than sei chuan changel na kha han paula kan phok ngal lok mai doni o a han ti ta ka chuan changel na chu a fai lai le mun rem deuh lai chuan tlangwal te chuan an pha ngal ta zong sunga buk lama an bung rala te po reilu tok lawa chuan an ron thleng thlale to hloma ti chuan tu ma in phut lovin an cheta sok hlom mai valupa than sei chuan rong bol tur tlangwal pani thlang chuakin chumi te chuan an thian te meilo nun sa chu chum thain a thei dan le arem dan chuan rong chu an bol tran tangala midang zong te chuan tumpang salsa chu phok lokin a thenin changel ta sa belin na pha na lai vel tur chu sia belin an pha doi maya chumi chunga chuan rep mai thei tur chuan an lo chandar boka khut ol an om meu lo ti the ni an mani to ka chuan an boy mamam ve hlom kher mai le valupa than se le than ruma hlim le nuam ti chu ha an thelo emoti mai tur chuan an vir boy dun ta sek maya chu pasal tha chong lianan amu chuan nui de put chung chuan
ui te voi khumang mai ngat nge nang ni pan hi in phi chenga a han ti chuan valupa than se le than ruma ti ngai na helo chuan pasal tha chong le na chu lei an chu khum tar ngot maya chu chu tlang wal ten an lo mu chuan in sum thelo chuan an nui tat lor mai tuk chuan an pe meu chuan an kut arwal boka an chan zo tho thang chu ani to mai renga valupa than se chuan e khai nau te u tuk chuan bar photila kan chan ba ke chu nakin lama arep na te kan siam chungin a thenin kan lo chan le mai don ya ti in tuk chuan ei chu han rota pasal tha chong le chuan tuk chuan bar zo vele zakhama le midang pangain arep na tur thing in lo famanga ti pa chuan a han thlang chuak hala tin sai khum ho mi panga bokin ruwa in sa thungang abak zokin kan sa chan ba ki kan lo chan chun zom don ni o a han ti tak zong chunga chuan thlangwal te po chu an lo bu de ngat ngata ti chuan tuk thuan chu siamin sarep ni lo tumpang sathar lam nen chuan hlim le tui ti zetin tuk thuan chuan bar ta hloma tuk thuan te an bar so fel nu chuan vai bel te an zule far hloma valupa in khaile mani chan pol the o an ti ta ka chuan an chele ta sang sang hloma zadole le than ruma chuan sarep na tur mun ma chu sam fain uluk set chuan an han thian fai zong zunga klema mun rol rem lo deuh pong deuh te chu an chem chuan an chok rem zong zunga tharui nei ve ve an ni boka an che chu mu na maniang pasal tha chong le na chuan alo thlir le deuh tau thin an ni pahni la chu chu tiang mai mai a chuan ha le chau mel chu an pulo reng renga nuam ti mel le phur na hlir chuan an khat chu wang tak chuan an che po zang khai reng ani tlangwal ten ma ni chan pol theu an lo thlen ki meu chuan tumpang sa an chan bang po buk lama om te po in an lo pe fil ve der to mai ti chuan a rep na tu rual sai khuma te ho lo thlen mang chuan an han siam ta zung zung hloma voi ni rep ngai lo tur chuan sei putin voi khata rep zo thei tur chuan an han siama asa atam tham boka a rep na tur an siam po a sei der tor khop mai an mauram chunga chuan phakrak ta chu an han pha phei put maya chumi chunga chuan a sarang lian pui pui chu vom kain an han rem ta zung zunga ma se chu te chung po chuan asa chu ala chuang ta thau mai valupa than se chuan eng po ni se ti hian ur photila a chokin kan ti mai donia kan mun main azir lo ru tuk boxia an ti ta ka chuan mei chu an nun zui ta ngal sap sap loma pasal tha chong le na chuan klemin han ha dam deuh ila kan ria buk tur kan sual zui le mai doni o hei kan sarep tur hi arin ai takin asa atam boka kan thing nei sa po hian adai bewin arin om chia lo buk te kan pe nuwa chulam chu kan la boi pui le mai donia a han ti ta char chara mong vomba ang chema se tlangwal te chu ha mel le chau mel om mel avin phur tak le tha thau tak chuan an zona ti turom chu an ti ta mia mia loma tuma hanin phut boi deuh po om lovin fiam thu nen an ri bor por hlom mai chu chu ni bol te khotlang ti nuam tu ber chu lalfa panei chun sai khuma po lalfa pa anilo emo ti mai turin an tir ka dor tora hanin du deuh na le chapona ama omia lo te chu tlangwal te ti phura ti hlim ber tu an hial thin chonu thlang her do ra chuan bol te tlangwal te chuan ria buk lian trahem hom tak mai an sual po chu an pe ta der maya zadola chuan saru kol lian deuh zual ho chu khomin an thlang kor roma chuan abun khom ta rui mai chutia atina chan tak po klema la deuh ani lo chuan tlangwal then khat an mut theilo mai alo wang ani an sarep rim chuan sapui ako kal nge nge don ti chu amit le bank lokin a chiang em ema tumpang kilok bur mai thuthwal chuan bual te tlangwal te chu vai bel an pakhuta talhloma zakhama pek chuan fiam thuti dak deuh tak hian zanin chu mutpui hialan kadu ni aron ti chuak ta phong maya tlangwal then khate po chuan lo tui ni vein
atik chia ke po mut pui hiran hi kanap ni an lo ti ve clear mai an hriat thei china chutiang anga salulian thamin bol the khotlang la deng ngai hek lo le an nuam ti chu an hel hol ani deuh ber mai rong bol tu ten zanria an pe meu chuan an sarep then kha chu nol tomin adang chu an han vom kai ta zung hloma chuti chung chuan zanria chu rong bol tu te chuan an lo siam ve mek boka an ha in chaw le ma se an thil ton awang chuan tu ma in chaw le ha po an soilem lo zanria anei khamnu chuan khuwa ala thim che lo nangin mei pui chu an vur bel ta sau sawa tlangwal te chu a then sare bil pol omin zadol le sai khumaten chet ve an tum po chuan tlangwal te chuan an lo ti khal zung sunga pasal tha chong ri la chuan nangni pani kha lo om mai te u nangni zong bol te kho in kan te in ni kha in naw te in thian te kha mun lo kian jok te u an tia ma se zadol te thian du ne ro chu an ril ru anuam thei thlot lo midang ha taka an chet laya lo thlir tu ni ero chu pasal tha te chet phung le om dan ni hek lo le lam sir mai an chom that lai chuan le lama in sonin an lo chom ve zung thowa valupa than sei chuan pasal tha chong lian hne la chuan tikhan en liam ve mai ro an che lo thei chong lo midang an rin lo wanglam ni lovin an ni phung ve reng ani an ni hi zong an bulaka tal tampok le katuk lo sia ka in thenon fo thin sai khu mala so lalfa pa ani lo emo a in ti deuh tlat thin hian ka hria a han ti chara chutiang thua hriat chuan pasal tha chong le na po chuan pasal tha rol chinga kut chok om reng an ni chu ti pa chuan a khideu suka pasal tha chong le na chuan zadol le sai khu ma chu kovin lo ti ve sek lo ula kan bula hen lo thu te u khai a han tia tlangwal te po chuan zadol ta thian du chu nor deuh dor torin lo chol ha dam tur chuan han tia ma se chung te hlei chu an ni thian du la chuan an lo du lo na sakher mai valupa than sei chuan mei kha tu alu tuk lo ula o a thei ram chuan aling khan kan ur ram don ya mei khurim te kha anam pal hlawange a han ti chuan tlangwal te po chuan mei chu thel thenin aling vam hiam mai chuan an urta zoka asala churin ain alo thau deuh nge atlor thadu khap mai sarep muirim chu chulai ruama chuan azam chuk hloma sapui point churim chu a hla lawang ti chu walu pale pasal tha chongli na chuan an the chiang dun khop mai ma se in ven bak ti thei an nei lo ti ro chu an the ve kar boka chu wang taka zadola point la deuh hleka an saning noile aru lok zol ho kha bada an re bukani sarep an han urtak thlawa chuan then khachu nolin adang ala chuang ho chu an vom kai le zel boka an be sei ho lova an hlot tlin na wang chuan zantam ri angai don lo ani mel tar yaw mai le khuwa alo tlai zel ta ka chuan tlangwal then khatin rong bol an tan zui ngala pasal tha chong rian le valupa than sei te panin an sarep sa lok na tur bom rang an lo ta boka chulai an om na lai chu bual te tlangwal te thoma wang chuan are lo kher mai tlangwal then khat tu thingla chuak pe po lo let le to in rong bol tu te po in an pe ti der to mai khuwa po in niam lam panin ngopui chung chu athim deuh khup to mai kho chung lam chu ni se jong zanria bol hun vel chau ala ni nge yang ti tur vel ania ma se chu char puingo chung chura rual thing din gir khup na mun jong thimin abo tander to mai boruak avode vur maya ma se an sarep mi wam hom chuan an buk hol vel ero chu atilum ham thung valupai zanria bar arota kha chuan mei chu chepin mei enga chuan thlambuang le hlotling in ti zat chuan zanria chu an bar ta hloma zanria te anei khamnu chuan vaibel te chu pop de wang hlomin sai khuma chuan zanin chu anei tu aron nang le nge yang a han ti deuh sap maya mei chu a han chom thapa boka tlangwal te ro chu
phok deuh takin an hoi hru hru mai ma se chu shelo ang mia chuan sai khuma chu om thunga zadola chu aruk chuan anui a zakher mai anni pan hi chuan sapui ti ve he chu an hlau lo tu ki then khat tan chuan a oi om lo letling hial ve ang zadola chuan sai khuma chu mit me zevin buk chunga chuan alu zui tangala sai khuma po chuan rethiam takin ngoi rengin zadola chu azui lut ve ngal boka anni pan hi chu re ti lo chuan midang telungut ma chuan thamuang takin an na dun le ngal suk to mai valupa than sei chuan he mi te pani han chim om ji hi o ti pa chuan vaibel chu da in ani po chu buk chunga chuan alu zui ve tangala pasal tra chongrian chuan me khat tu allo ula o in sarep nol ka achunglama khan da ula a han ti chuan tlangwal te chuan an siam fel ngal ta sot lama sai zama chuan changel na chu lain sarep chu thadeu mai chuan a han khuwa chumin tua chuan mailing chu chokdarin a thing thu zong chu anan la chuak lama ti chuan mailinga urchung chuan muturin buk chunga chuan an lu san taloma zanlai apel tor tawng tia chuan an pia lok ko roma chuan thil rile deuh pop chu hria in tlangwal te mutui lai chu an har deuh vek loma zadola le sai khum ero chu har tho ma se shelo ang mak chuan anom thunga midang te chuan an han en thina an puan kop manga anin khu ta wang chuan har lo tu le shelo tur chuan an ngai vek hlom mai valupa than sei chuan in thian te hi an mu thei hlek lawani o ti dan chu in zon deuh chu ngai ni a han ti chuak phong maya zadola chu ron tho chuakin mu chuak om deuh chuan a han ham deuh bai paya valupa than sei run tok chu tling kher mai chuta phakmel zathian sai khuma chu han soya thiana ku than sen sapui so hlau deuh niang ti dan kan han zong dona mi ti pa chuan amit chu a han noi deuh chot chota sai khuma nui zai in sum chu a puan kop a se tangot mai valupa than sei la chuan zadol ka hlau reng lo ni o a han ti bul deuh muka chumi te lei chuan sai khuma nui chu ti zain in sum thailo chuan a phu chuak ta thuk maya zadola in sum thailo po chuan oho I hlau deuh emo katim hana lo mole ti pa chuan tho chuakin a chem pui chu a han phor zuya thiana lo ro ti pa chuan thim tham jinga chuan a han lut ngala sai khuma po chuan rang taka zuin a him china ka thiam teuh lo a han ti deuh bala tlangbal te chuan an tong thom chu hrema se zui ngamero anom lo zakhama chuan abulamu sai zama chu han soi harin dola te sapui omna lama an kalani o a han ti chuan sai zama chu rang taka in per thona lin zadola te liam na lama chuan alu zui ve tanghala sai zaman zadola te pani azuk fin meu chuan sapui poin ngoi ringin athil ei ai chu alo ei mia chu sapui po chuan an chaklama pasal tha te thom chu hrema se ama tinat an tum lem lo boka chuti te chiam chuan alo uk sak lem lo zadola chuan ikir san mai teng u min tinat tum em po an ni lem lo kho ti pa chuan in herin ngoi reng chuan buk lam chu apan tangala zadolan buk a thlen chuan bidang ho chu an lo tang hru hlama zadola chuan thil ho te hi lo tur mi pa chuan hla om te hi ngai poimo lo luila a re vele mai zel thil hla om tak a om lem lo a hla om ber chu mi hring tho hi ni ti pa chuan amuzui tangal mak mai midang te po tongam to lo chuan an muzui ta far hlama pasal tha chong lian e ro chu angai tuana wak thui kher mai chu tiang tak chuan zadola le sai khuma chu an lo ro thapang ti ring hek lo le angai tuana chu wak thuin engemo ngai tua chuan a rilu chu a kom tamel mel maya khowar don naila ma chuan sapui chuan an buk chu ron helin sai khuma ning lutuk chuan tho chopa in silai chu a han ban zuya pona chua meu chuan zadola chu sem tum den alo in ting le reng to mai chuti lai tak chuan sapui chu voile khata mi eng china chuan ron chuakin zadola chuan ring zetin local ta che alo ti ta cher maya ma se sapui chuan mi huai sen te chu
rei po engam lovin ngoi ringin ain thiar filhim santa zoka an thom chu tlangwal then khatle pasal tha chongli na chuan lo thra ringin sai khuma chuan thiana kan zui mai don em ni a han tirap maya ma se za dole ro chuan ni lo ve a min hlawa tlan chena na chu zui lo ve a hei khuwa po awar trep tong ti pa chuan chempui chu akin buk chung chu alut le ta zoka sai khuma po chuan ngoi ringa zui lutin midang te ti har hlau tak chuan mu zui ma se midang chu an lo har vek to zoka ni atok jing an hara tlangbal den tho chua meu chuan zadol le sai khuma chuan rong bol an lo pe ti der to mai tlangbal te chu zak le in thla rong zet chuan mei pui chu kil ngain mi te po kai tho ve omolom an lo te sap loma chu ti lai chuan sai khuma chuan an sarep urtu mei chu lo chok kolin khatia phun sup lo khan min lo pui wat ula tinia ti pa chuan a han khideu suka tlangwal te po chuan I helo chuan rang taka tho chuakin sai khuma mei chokol chu an lo pui ve ta hal wat hlom mai pasal tha chong lian le walu pa than se te an lo tho chua ve meu chuan rong bol po an pe diam to a walu pa than se chuan tlangwal te u tuk thuan in pe der te elo a han ti deuh lau lawa ma se tu ma chuan an chan lo wang chuan hoi deuh hru in zadola chuan tha thiam fatin nui chung chuan delum sa ei tum tan chuan a ei thei chu ani mei to e a han tia walu pa than se chuan abula thing tang chu lain ngei omlu tuk mai ti pa chuan zadola chu han pana ani la chulo tlan che in sai khuma chu in phen nan a han mang zuya chu tangbal hole pasal tha chong lia chuan lo nui pui bok in than ruma chuan nangni ho zet chu in bula omzong kantin lo lam chu ni e a han ti deuh hloi maya aril ru takero chuan zadola te bula ko sak zui zel chu a chak ru kher mai tuk thuan e hun meu chuan an sare porin ai takin a song to boka pasal tha chong lia chuan hei kan sare porin ai takin alo song viau to maya vo in lam ni lenga kan urle chuan nak tuk lam chu hon kan tin tua thei to mai thei ni a han ti chara zadola chu lo in rol vatin kan vaya phurtur chuan atlem deuh mai thei vo in lama kan han wak chok le chindon em ni a han tia walu pa than se chuan sai khu manen pasal tha chong len hi buk lo nga puila ka hovin kan lo wak chok mai don em ni a han tia pasal tha chong len a po lo in rol vatin walu pa than se soi chu ke ka thlop liau mai ka hovin dola te pani nen buk lo nga kila a han tia chu tiang tur chuan ro mana siamin ma takin tuk thuan chu an bar ta sang hloma zadola chuan mi hriat lem lo chuan sai zama chu ko sangin zama voin chu hei idule ka silai hol chok ta che ti in sai zama chu hanrila sai zama la chu silai ne hek lo le alo phur kher mai ti chuan zadola silai chu homin sai zama le zakhama chu bidang te tlat lo na mola ma chuan an chuak zui ve ta hala sai zama silai pu chuak sai khuman mu chuan zadola chu enin kha I hol tirta elo a hantia zadola chu lo bu zevin khatia kati mai lo chuan zui tur dang nei ve hek chu hek lo le alo ti ol sam et mai si sai khuma chuan chu ti te chu min sil ve tur lo male zakhama kha kutrok mata aliam ve ta kha a hantia zadola chuan dule va zuila ti tur em po chuan lo hi pasal tha chong lina chu kalo pui mai don lom han ti chuan sai khoma po chuan ati chi phian takang ti chung chuan sai za mate pani liam na lama chuan rang takin atlan phei ve ta hala tlangwal ho wak chuak po an phurlom kher mai an tumber tumpang chal an ka to wang chuan thal thala ma po phim khurlutuk angai to lo ti chu an thetlang boka an malam thewa chuan phim khurle thom dim zet chuan an wak pe thau hlom mai munli vela in thren ani wangin walupa than se chuan kan ka tumber chian masalo chuan tuma in thal tha lo turani in ti pal thil ol tak ani wangin chian masak zet lo chuan tuman kutlei lo tur ati sa veka wang chuan
an phim phur tlangin thian te ti pal chu an hlau tlang hlom thak maya chuti rol he ro chuan hlot tling ni du na chu an mani thewa chuan a ve boka valupa thana seite kalna lam mol ber khar mai chu a cheng chein sanu tak ngel po chui zui turawa khop mai chuti lai chuan an thlang ruama silai po khok rai chu shein an zawai mai chuan beng chu an tun sha loma silai la chu voi khat bak a po tak lawa chuan an thian te an hlotling ani ti shein chulam pana an kal chia chu silai chu voi khat han pok le thor maya in ring ro tak le pim phur tak chuan silai po na mol chu an pan chhun zom le ta thui po an kal ma ho chuan sai khu mo chuan sanghal valupa than sei chuan kan mi lulul pa chu ngoi ringin alo chuak le ni mo a han ti de bulbula chuti rol chuan sai jama chuan hei atlu hlau mai ati lang lang chu shein man mo zet chuan an kal ta sok sok lama valupa than sei ten sai khu ma ten zuk fin chuan saza lian tha zet mai hi alo thal hol maya valupa than sei chuan in silai ri kha kan lo hria kan saka ve tur po anot triau ve kalom a han ti chuan sai khu ma oi lo lu tuk chu leibek mek chuan anui tir ta tlok tlok mai valupa than sei ru nu tuk chuan sai khu ma chu bo in azaka chuan a han beka sai khu ma de khor tuk chu zuang zokin meichia kan i lo hi o ti chung chuan atlan chhejui ta dor tora chu chu tlang wal te lo matlain valupa ber chu an nui ta tlor mai valupa than sei la chuan oho ho chutiami hanti ti pa chuan ala umzui ta sau sawa sai khu mala chakse ta tlan che in inulai amomin ti lo ti chung chuan anui khi thu maya chung te lei chuan tlangwal ta nui bom chu ti ke in anui hok khok mai valupa than sei ti ngai na helo chu lu thak lo pui chu hiatin anaw te bula chuan alet le ta na sai za ma chuan in thla rung zet mai hian voi ni ka ngai lo tur kan voi ni pe kalom le a han ti deuh chor chora valupa than sei chuan a khoi lai mi khinge i han ka reng ati pa chuan sai za ma chu han mela zakhama chuan phur fe mai hian khiti lai tlang chhor do mi khi mole atira khana ka pulo emo ka ti zeta ma se alo fu chiang lo deu niang akal thei to lo kha a boklat maya sai khu ma khan kap non le mai ro ati tak la ta chuan a han kap non le kha aron lum thata lo mole alo ti ve ngal zung zunga valupa than sei bok chuan hei kanin lat lo boka kan lo thleng thalau chu ati zia hle mai a han ti char chara sai khu ma tlan chia lo let le to chuan kapu chho maya kati line in lo thleng boka in lo la chho mai do ni o ti anui pa chuan buk lampanin akal chho tanul nu rewa valupa than sei po nu sukin he pa han chim omzia hi chu o abula in tal tampo le achim omzia in reve mayang a han ti de unia nia ma se aril ru tak ro chu a soi lo ti chu tlangwal te chuan an hre thiam ve vek loma ti chuan buk lama ken chho dan tur chu da pin thing toy aya arwa khong tha zet chu satin anin dai boka ti in apum chuan an zon ta ngala buk an thlen chho pui mek chuan zatol le sai khu ma chuan bomrang an ta sa chuan sarep chu an lo lok meka bomrang somni do chu akhat lutuk lo chuan alo vum ve thur mai ti chuan sai jama sajaka chu lo lak thlak sanghalin sai khu man changel na alo pha diama chuan an khata ti chuan a sa chu phok lok lokin a chek chu sai khu ma chuan valupa than se ma chuan da in nang tlangwala isiam tui thiam berang antia pasal tha chong le po nui deuh varvarin inaw te hi chuan an ngam ve ngot mai che a han ti deuh suka valupa than sei po chuan saja chek siam tur chu khideuh suk chuan lain ngoi rengin luilam chu pan pui ta ngala midang ram chhuakho po lo thleng khom trak trak lomin sakhi patuai ti lo chu tu ma chuan adang an lo khon talem lova pasal tha chong le na chuan sakhi kha kan zan ria me khopel ani mel riu maya saja chek kan nei boka zanin chu puar 11 kan engei done ti pa chuan chumi pa chuan vai bel chu fop ku deuh tual tualin tlangwal te po chuan sakhi chu zan ria me turin an bot sai ta zung zung lama ole kha zong kha
tun trumatana Thisen chu Thisen Vekin arul turani bung som pathumna kan ron da thite chu anile ta e